clear tu te chi bai le vek ule ore tu truma chuan hindi film shani kai dam ti kum sang ni som ni panian ti chu chu kan clear ho ve thung don hani bu fai siam nam huna chuan pol pakhat an lo tru howa an lo in belai lang ani an ni chu mani bu fai khol nei tu le a thian then khat te ania a thian te zinga pakhat sambu chu toilet a kala toilet bol hlo tak awa mu chuan na thok pakhat chu ti fai turin atia ma se na thok dang mari chuan sambun hena chuan na dang an langa ema wangin chiwa tirpa chuan ati fai sak theiri lo thu ha hila chu ati du lo na thu riat chuan sambu chu athin rim hlea chu pa chu ti lui tir atumani ma se mari chuan midang jok tir turin a hril lea sambu chu athin rim mai lungoi lo mel zet hian an mani chu amela ma se mari chuan a hlau big lo hle ni na langa a mel let vereng mai chu chu a mu chuan sambu chu athin rim zual hlea mari chu va bein buena asiam tranta mi engamo zatin an va thel hialani chu thil awang chuan mari chu mani chuan a hna tangin aban ta sindang ale lama chuan mani thian te zinga mi perumal le giri te unau chu paro chan chung changa an loin nial meka giri chuan ro chan atanga achan vo chu adila ma se perumal chuan apedu lawani giri chuan perumal chu tha mai tumin awawa midang te chuan an lo dan pha hi langai chuta tang chuan giri chu a chuk ta mundanga chuan mi papakhat sangaya chu me chenau pang dana nen anin khela dana I chu mari fanuwani reivak lawa chuan police nu pakhat poni sangaya laina mari no puini bok chuan dana chu ron hruain luikam lama chuan a ho puita in an thlen chuan mari chu a hna atanga ban ani awanga lungai takalo thuin anwa muwa anwa thlen chuan bu fai siam na hmuna thil om dan zong zong chu a hril fiata poni chuan apasal chu thlamuan an tuma an chung koen kolnan sum an mamo thu te chu soin an pu hna chuan ngai dam dila an na chu pekir le dil turin na hrila chubaka an fanu chuan malam hun eng jok anei theinan an chom do langai thu a soi bokani ain ngai tuan hu chuan mari chuan a hna chu a thole theinan mari te na chuan vakir lea ngai dam dil chu hatum ta ma se avakal chu ama mai baka anupui po chu deu so takin an lo soi chia mari chuan mari ne na chuan a hna chu azom le theinan anupui chu da khama alo mut pui theinan thuthlung siam pui te alo tum hiala chu thuwa hriat chuan mari chu a thin rim hlea mi zong zong muwa chuan mani maya chuan chilla cha khuma ani na taka chuan high cash an pu berni bok chuti at na thok ten chil an chak chu apom zam mai theita der lawa chutarang chuan mari chu man betala sonin mani chuan a thian ten chuan than tumta mundanga sangaya chuan nidang angboka dana chu alo om puilai chuan middel tlangwal pakhat sudalai perumala fapa chu dana in fiam pui turin na lokala mundanga mani chuan athil ti theina mang chuan police ho tu an chief deva chu poni ru bodan tu ro mana siam pui turin avabia deva chu puni te ho tu ani ti a hriat wangani ro man an siam zo chuan deva chu mari te na chuan a kalta komandar ani angin poni chu mani lo muturin angena mani nena anin kara buena chinfel na konga apui tur thuwa hrilani a hnuaya o mani angin poni chuan a thupek te chu zomin ati na hmun lam chu ha pan ta ngala rubo an tuma wanga bum ani ti chu a reng lo a hmun na wa thlen chuan mani thian pakhat vaw chuan a hnung zanga chuan aron vua abula in pakhata chuan a hruailu ta in chunga chuan mani vasu perumal le sambu te chuan ain dotin an vua an pawngsual boka chuti lai chuan deva chuan mani atanga thamna poisa lo laka wangin chan chuana turin engma atilo lelawa ve thung chuan sangaya chuan khuwa thim to hnu thleng poa poni chu dana lam tura alaron kallo chu mak ati hlea atopa chuan dana chu ama chuan a hruai hota ma se an lo thlen chuan mari chu in chunga mu hil tian muwa poni chu khoya ama an mulawani sangaya chu in chung velte ain pui nuwa chuan dana chu apa bula muturina hrila sangaya ero chu poni lo ngak turin pona achuk thunga
heti lai hian poni an pawngsual hnuah mani le a thian te chuan jerrycan kengin an inchu an chu san chia poni te inchu vaharal ve kan tu mani an kal liam hnu reivak lawa chuan sudalai chu inchunga chuan avaluta a kal nalama chuan ake chuan mi pakhat mureng chu awatoka poni ani ti chu a hreta a thian te ko turin pona chuan atlan chuk tangala reivak lawa dewa chu aron lang poni chunga thleng a hmu chuan a in thiam lo hlea chumi hnuwa sudalai le a thian te chu an lo thlenga poni lo mureng an hmu chuan chulai hmun chu chu san turin dewa chuan a hril taloma ama po chuan poni chu a kal san ta ni tuipui kama chuan mani le a thian te chu mari te in ma chuan an lo thlenga sangaya meizial julai mek chu an va hmuwa an thil ti tur chu alo dan lo nan vasu hena chuan ni khrelowa voturin an hrila chumi hnuwa chuan mari te in chu an halta mari le dana ero chu in chunga chuan an muthil lai takania an in chan chuak thei talo lungchiat khak takin thenom te chu an ron thlen chuan me chu akang na sato hlea an pani chuan an kang hlum ta ni chu buaina chuan sangaya chu atihara ma se a chan chuak thei chuang lo atrapa dana minglampa chuan me chu a thei topin ti mit atuma atu zinga chuan poni chu alo har chuka a pasal le afanu an in chopa kangral vekte lungai taka torbak chu ti thei anei talowani ti chuan sangaya chuan poni hena chuan an rin hlel mi pali te chu police ten an man to thule an court thutluk na an paltlang tur thu wasila poni chu sangaya chuan zuin mi pali te muturin courta chuan avakala ma se maktak main rin hlel pali te hian in chirna eng ma an lan tir lova pakhat phei chuan fiam thu thonan alo man kum velani dewa chuan poni hena chuan chu khes chu ti top turina fuya ma se ani chuan adu haulo rin hlel pali te chu courtroom chunga an lu chuan just chuan chui chian bel zel turin ni som panga chung hren an ni tur thu thutluk na asiam ngala chumi hnuwa an pali chuan ukil le dewa te chu tho ho na thatak nei puian tuma an chunga hrem na lo om tura tanga an tlan chu theina nan be ani chumi hnuwa police pakhat chu tham na pein court hnunglam kongkhar chu lo hong turin an tia chuta chuan giri chuan alo ngak reng to ari hemin hu hian ukil chuan building ma misul te chu buaina lo siam turin signal lapea an rin hlel te pali chu chumi chung chuan chu hmuna tanga an tlan chu theinan chuan an ti ani misul te chu an tlan bo hlotlin hnuwa chuan dewa chuan buaina a chu lai hian misul te chu an tlan chuak ti asoya dik tak chuan poni hian a ring lo hle a chan chu dewa hian mani le a thian te chu an tlan chu na tur ruaman na an siam ti a hriat wangani heti lai hian hlataka tanga lo thlir reng tu sangaya chuan dewa le ukil te chu an ruaman na a hlotlina wang chuan an lom hle ti alo hmuwa an chunga chuan a thin rim hle mai chumini tlai lama chuan in lama sangaya chu alo kir le a poni ril rohana te chu a thei to pina hnema chuta chuan a fapain thei hai a ru ka wanga police ten an man chung chang thu chu hrila police te chuan a fapa chu an soi sak hlum sakani anu puipo chu thel alo tuma wangin an soi salhum ve bok apoi ber chu police te chuan tual thana chuan sangaya chu an pu fai veka man hiala to ka atlan chuak thei shramani he khuai hian awm pha ta poni chuan kota thu boi siam sak chu awm zia om lo riawin a hria chu baka chu khesa chuan chakin chu mi te chu hrem ni ma se lung ina ba khung an ni lowanga chu hrem na chu a fanu le a pasal hreom na tor nen chuan a in hen lo wati hle ani chu baka ama an pawngsual boka an chunga chuan phubalak adu thu soin sangaya chuan apui ngei tur thu atiam bok neuma zat nuwa chuan poni chu sangaya chuan hun pakhata local turin na soma chumi huna chuan sangaya chuan ukil chu alo man bet reng to ani chuta hriam hrei mang chuan poni chuan ukil chu a soi sa hrepa misul te biru na chu dop chu atumani atira chuan ukil chuan eng ma hriat lo thu a soya ma se a soi sak nuwa chau chuan aka chu ang ta ani poni hena chuan misul te biru na mun chu a hril ta a poni chuan a hmun soi zong zong chu a ziak chuak veka chumi hnuwa chuan ukil chu anung chungin an hal hlum ta ani poni le sangaya chuan sambu biru na lam chu an pan ta a bum hun lai taka building hlui tak chu an va thlenga
chuta chuan sambu chu zuruin an va mu poni le sangaya a mu rual chuan tlan chian ngal chu atuma ma se arui em awang chuan chak takin atlan theilo lea chuan atluta thlor mai poni chuan lo chu thlutopin ni khur kheloina siam zuing hal chumi nu chuan sambu chu building hlui taka chuan soisak turin an hruai kira botol mangte chuan an vua a hliama chuan marcha dip chu an hnoi boka amala chuan perek an killut bokari reivak lowa chuan naupang te pakhat chu lo kalin an thil ti lai chu lo hua naupang chuan engwanga sambu chu soisa nge an ni ti azota sangaya chuan naupang hena chuan chupa chuan akum rual pui me chenau pang chu rong takin athat ti le soisak hrep chu a phu thu a hrila poni chu alalung oi tok lo hle sambu chuan afanu le pasal tor ang chu ator ve theinan anung chunga halral ve atuma ma se sangaya chuan alo dang achan chu mei chuan chung lai vel zong zong chu atikang vek don si ani chuta chuan acid chu ron pe a mihring ti sa ti min thei khopa chakani sambua sahuat laia chuan acid chu a leita a thi thleng chuan chumi hnuwa chuan sangaya lir thei mangin perumal zong tur chuan an kal leta ma se perumala chu giri le a hote chuan aron zui lai takalonia ama chu tlan chu tumin sudalai ero chu biru turin nalo hrila perumala chu an lo hliam to wang chuan atlan thei to lova atopa chuan giri le a hote chuan an man ta ni perumala chu a thi thlengin an soisa tamaya chumi hnu chuan sudalai chu an zonga ma se an muzolo chumi hnu reivak lowa chuan poni le sangaya chuan chu hmun chu an lo thleng ve ta a perumal chu athi tian hriat chuan mak an ti hle poni chuan perumala chu ama nge in tha du wang chuan athin rim em a sudalai chu a biru na tanga ron chuka ama chu ron pan turin ati ani chuta poni chuan sudalai chu a mu huna chuan tha nge chu atuma achan chu khamizan khan ama pawngsual tu te zinga khan atel nge in a ring ani ma se sangaya chuan alo dang ngala sudalai tan chuan chu tiang thil chu thil theilo ani thu chu poni hena chuan a hrila athin rim hri khak nan chuan asilai chu met puak ta vandui thla takin athom chu giri le a hote chuan an lo hria chulai hmuna chuan aron kir le ta aron huta hlau mai vane thla takin poni sangaya le sudalai te chu an mani la ka tang chuan an tlan chhu thei shrama zana lo thlen chuan sangaya le poni chu tuipui kam chu an va thlenga chuta sangaya chuan dor nei tu pakhat a thian ni bok chu wa hmua vasu om na chu azot zui ngal dor nei tu pa chuan vasu chu along ina aom thu a hrila vasu biru na long in an va hmu chuan molotov cocktail chu an vom luta along in chu akang ti a hria chuan vasu chu anun na chan him turin tuya chuan a zuang luta ma se sangaya le dor nei tu pa chuan an lo dang beta ni khuar hri lo thlenga an soi sak nu chuan kara chuan an hruaya kar chunga chuan poni chuan vasu laka chuan phuba chu lain voitam tak chemte in a thi thleng chuan avit ta hrepa a tha nu chuan sudalaya chunga lathin rim tak mai poni chuan sudalai chu kalbo turin atia sangaya chu alo kirle vele chuan sudalai lo om tolo chu mak ati hle sangaya chu sudalai zong tur chu na kal hala chuti lai chuan giri le a hote chuan tuipui kam chu an lo thleng ve bok poni le sangaya chu an ron zong ngala vasu po chu an ron zong ani vasu long in alo kang mek ti an hmu chuan mak an ti em a sangaya kar chu an hmule ta boxi ale lama chuan sangaya chuan sudalai chu akar lampan chuan aron hruai kir le meka sangaya chu giria hote zinga mi pakhat chuan a hnung lama tang chuan chemte in aron vita hliam tuar chung chuan chu tlangwal chu a that thei hramani kar lampan chuan atlan pheita a kar thlen vele chuan poni chu kar chu khala giri le a hote chu tlan chi san turin na hril ngala ma se poni chu an hoileta giri le a hote chu mani thiante an ni ti chu a hre ngala chuta giri hote zong zong chu asulum tavek mai ani amaron vi tum tu pakhat chu akap hlum thei hram bok chumi hnuwa chuan hmun hlataka an tlana chuta chuan an chol ha dam ta poni chuan a mania thil thlenga wanga sangaya hliam te chu ayan kol saka chumi trum chuan sangaya chuan ponin hena chuan sudalai tan pawngsual chu ati arin lo thu a hrila atopa chuan poni chuan sudalai din hmun zong zong ngai tu chuan chu tiang chu ati thei aring tabik lo ani an pathum chuan mani chu an zon chun zom le ta
mun an vatlen chuan sudalai chu girian aron mu theilo nan an biruk tir masata phota mani biruk na phuna chuan an lut ta ni mase sangaya ero chu mani ami ten an lo dang beta anin kara in sualna chu pumpel thei rualan talawari hliamna sataka tur chung chuan vanei thla takin sangaya chuan mani mi te chu a that thei shrama chuti lai chuan poni chu anom na lut tlang thein mani chu a private cinema movie anin deva chu abula ama ve turin a om ve ti azu mutheya poni chuan rang takin asilai chu ala deva bana chuan kapin atluta mani kea po aka boka chuta chuan a soi satani aban chu atan saka atopa chuan alu po atan sak hial mai ale lama deva lathi chi alo chuan asilai chu la kalo tum ve meka mase sangaya chuan ani chu athat ta ni poni chuan sangaya hliamna tak tur chu muina pan ngala mase sangaya chuan sudalai chu giri le a hoten anzon mu ma vazong mu ngal turina ngena poni chuan ama kalsan mai chu a thei bik lo akar thleng chuan a hruaya karan thlen chuan sangaya chuan poni hena chuan sudalai chu an biruk tirna hmuna tanga va hruai turina hrila poni chu akal vele chuan giri le a hote chu an lo lang ta thuta sangaya karlam chu aron pan ngal anon pan hnai ti sangaya chuan a hmuin akar chunga gas canister om chu a tipuk ta ngala giri le a hote zong zong chu a that ta vek mai ani poni chuan a una pa thina a hmu chuan alungai lea atopa sudalaya a hmu hnuah chuan an pani chuan chulai hmun chu an chu san ve ta ni ti chuan movie chu lo top ta a top tle lo thlir zo wain kalom em lo damula lo hriselula film dang nen in mule kan tum donia